Games hawnna kha kan nei dawn a ni. Tichuan, tunah pangpar hlanna kan nei anga khawngaih takin kan Chief Minister leh kan Sport. Vawiinah hian Puel Duhawma leh Putetea East Lungdar an rawn tlawh dawn a, tunah hian rawn thleng tep tawh a ni. A rawn thleng tep tawh a khiti atang hian rawn lut phei dawn a tah hian ka lo thlir dawn a ni mipui pawh an tam khawp mai hei mipui awm zawng zawng a lang lo lamah pawh sawn an awm teuh a. Ka lo hmuah mek a tunah rawn lut tep tawh a kan lo focus char char dawn nia umm rawn bye bye char char ru. Kan DC te kan DC hmeichhia te zpm kan DC te mnf lama kan DC member te eh an lo chibai lauh lauh mai a ni pa rem rem teh mai a ni lukhum parh nen hmathlawk vah chungin a kal leh. Chek chek mai ni pa thei chiah a hming hi a pu zo em a ni a duhawm hluah hluah bawk sia chuanin pu tetea bulah nge. Pangpar lo lan sela. Kan DC member Pi Zotei leh Pi Laltei te an ni. Joint YMA Islungdar. East Lungdar Branch YMA. Join MHCP East Lungdar. Hemi zawng hian MUP East Lungdar. MUP East Lungdar. Aw an ni chuan hei a awrh a awt tir ngat an ni aw ok. Mizo zirlai pawl Sub Headquarters East Lungdar MZP Sub Headquarters. MZE Sub Headquarters East Lungdar. Mnf Party East Lungdar. Congress Party East Lungdar. ZPM Party East Lungdar. ZPM Zonu Unit. ICDS CDPO and Staff East Lungdar. PHE Department SDO and Staff. East Lungdar PHC P&E Sub-Division East Lungdar. A lawm awm e. Tichuan thil pek kan hlan leh lawk ang a, East Lungdar DC hmingin thil pek kan hlan ang a, chumi zawh chuan Zotui Orange, Zotui Producer Orange Company hmingin kan hlan leh dawn a ni. Aw. Aw Florist Association East Lungdar Party kan hlan leh lawk dawn. Aw ni chinah khan kan lo Hemi zawh hian East Lungdar MRB Mizoram Rural Bank. Tichuan Zotui Orange Company te thil pek lah turin hei Zotui Orange Company hi anmahni siam thil a ni a tun tumah hian an holding ah an tel ve vangin an lawm em em a kan chief minister leh a thawhpui te chungah lawmthu sawi nan thil pek an lan a ni. Aw khang kha kan lo lawmna leh kan chawimawina a ni a, hei hetiang a hun han hman a mipuiin a lo hmuak kha kan pu ten tul an ti lo nain amaherawhchu Chief Minister in kum eng emaw zat lungdar hi kum 20 chuang min tlawh tawh lo va, chuvang chuan vawiin ah min tlawhtu. Awm chhun a nih avangin khawtlang kan lo lawm em a, han kal tlang tir ringawt kha kan rem ti lo va, chuvang chuan tiang hian khawtlang mipuiin kan lo lawm a, kan lo chawi mawi a ni. Awle AHN Vety Department in thil pek hlan an duh. Lawk a han hlan ve leh lawk teh se. Aw. Aw. Leng khaw chiang khawi zu. an hlan a ni a lawmawm hle mai. He helai hian hun rei kan hmang lo vang a, eh nakinah chhunah khitah Mini Sport Complex ah hun kan la hmang leh dawn a, eh tichuan kan Chief Minister eh thutawi eh sawi turin kan sawm ang a, chumi zawh chuan ih lam video complex lamah eh chaw ei turin an phei ang a, chutah chuan khawtlang hruaitute leh. Amah hmuh duh eng emaw ten chawi khamah hmuhna hun zawk a awm turah kan ngai a, kan sawi ang khan kan khawtlang Chief Minister in min tlawh khat em em a, chuvang chuan kan Sport Minister te nen an hnenah hian thil dil duh leh then duh tam tak kan nei a ni. Aw Zotui Orange khan helaiah Zpm group, zpm party te kha thil pek hlan ve an duh a, an ni hi hmalak puitu an nih avangin lawmthu sawi nan zpm party group te hnenah thil pek hlan an duh a ni. Aw kan group hruaitu te khan lo dawng sela, helaiah hian Zotui Orange company te khan thil pek han hlan rawh che le. Kan Chief Minister zawm tak thu sawi turin i lo chhawm ang. Pu Chairman leh kan Sports Minister zawm tak leh East Lungdar mipuite Zavaiin chibai kan buk cheu a, helai kawnah hian hawi duai lo thu ka sawi tawh a, vawi sawm chuang ka tlawh tawh bawk cheu a, amaherawhchu Chief Minister ang chuan kan vawi khat intlawhna a ni a, Mizoram Chief Minister in kum 20 chuang an lo tlawh tawh loh chu tih te khan han hre chawp chilh a. Hetiang khaw pawimawh leh khaw hlun kha ti chen chen tlawh lo vain lo awm kha mak ka ti ang reng a. Islingdar khua hi tun hma atanga Mizorama khaw changkang hmasa zirna lamah te pawh, tin thu leh hla ah te pawh dar khawpui tia lo chawi thin khaw lar tak a ni a, a mi cheng te pawh inchangkang thawkhat viau a ni. Tunah pawh hian sorkar hmun pawimawh eng emaw zat awmna khua a ni a, tin he khawtlang atang hian mi pawimawh tak tak kan ram kan hnam tana mi tangkai tam tak in lo hring chhuak tawh bawk tih te kan hria a, eizawnna kawngah te pawh huan nghet te pawh nei tha khua India serthlumah te inhming thang thin a, tuna kan sorkar hand holding policy ah pawh a zar zotu a hlawkna teltu ber khua in nih ve te pawh kan beisei pui em em cheu a ni. Tichuan vawiinah program dang kan nei dawn a, chutah chuan kan inhmu leh tur a ngai ila, chu tam tak kan sawi lo anga amaherawh chu mipui heti zatin a helaia min lo welcome hi kan beisei loh a nia kan lawm em em a, inchungah lawmthu kan sawi a, kan lo hriat hmasak dan chuan school naupang nen lo buah ni se an ti deuh a ni awm e tih kan hria a, amaherawh chu zpm party leh a sorkar hian sikul naupang te an zirlai ti thulh zawnga vip te buah hi kan awih lo a ni. Chuvang chuanin lo ti lo ru kan tia a ni leh uniform tel lovin an ti leh an tia. Uniform tel lo pawhin sikul naupang an ni tho ve tih lo a tha ang. Hei chu keini kalphung a ni lo va, sikul naupang nena inbuah luai luai te nisa leh ruah sur hnuaiah naupang te hmaa politic thuhriam pui pui te sawi te kan ching rawh sia, chuvang chuan a tul lo. Tin, inzawn te hi kan duh lo va, kan khap a ni. Khatiang khan kan tia chuti chung chung chuan hei mawi hnai takin kan duh dan nena inrem thlapin min lo welcome hi inchungah kan lawm hle a ni. Hei kan sorkar kum khat zen zawn a lo ni ta a. Pathian awmpuina kan dawng hle in kan hria a. Hemi hun chhung hian sorkar inrelbawlna siamthatna, reformation, tam tak kan ti hman a, kan tih theih loh tur nia kan lo ngaih te, campaign laia mipui hma pawh kan au chhuahpui ngam loh, kan thinlunga kan vei ruk si eng emaw zat Pathian leh mipuite tawiawmna zarah kan ti chho thei a, kan lawm hle a, heng sorkar Kalphung kan han thlak danglamna hian chhungril lam siamthatna, moral reformation, a keng deuh vek a. Chuvang chuan kan ram kan hnam kan siam tha dawn a nih chuan he ramah hian Pathian ram lo thleng se kan ti tak tak dawn a nih chuan chhungril siamthatna nena hma kan lak a ngai a. Mipui nunphung te, kan ngaihtuahna te, kan thil ngaihhlut zawng, kan value system te pawh A inthlak chho mek zel niin kan hria, kan lawm tak zet a ni. Chulam hawi thinlung chu he khawtlang pawhin in lo put chho zel kan duh a. A tawp bera kan sawi duh chu vawiin hi April ni khat 2025 a ni a, sorkar ang chuan sorkar kum thar, financial year thar ni khatna kan hman ni a ni. Nikumah khan financial year thar, Kan luhniin Aizawl North leh South Treasury kan tlawh a, chawlhni a ni leh nghal a. Kan hlim tlang khawp mai a, a chhan chu Mizoram sorkar kan lo neih tawh zawng zawngah hian April ni khat a lo thlen a, Financial Year a lo thar chiah hian kan bank ah kan Reserve Bank A kan sum neih hi zero pawh a tling ngai lo va, minus vaibel chheng emaw zat chu nen chuan minus balance neiin pawisa kum thar hi kan lo chuang lut, kan lo chuang kai fo a kum khaw a kum khaw thil a ni deuh ber e tiang chuan Zoram hi a lo kal tawh a. Nikumah khan financial year kan han luh chiah khan vaibel che zanga chuang balance neiin kan lut a, kan lawm hle a, Mizoram a lawm ngai lo a ni a. Kuminah hianin a aia tam vaibel che zakua leh 30 bawr vel balance neiin he nikhat niah hian kan lut a ni. Chu chu kan lawm em em a, niminah Treasury ah a lawmna ti mai lang kan hmang ho va a thawktute nen. Chuta kan officer pakhat thusawiah chuan a miin Engatinge zpm sorkar hnuah hianin sum leh pai hman bang balance hi heti zat in neih theih tak enge a chhan tih an lo zawt a. Ani chuan sorkar hian pawisa a ngah thar ta thut a ni lo, pawisa a tam ta pawh a ni chuang lo. A barrel a barrel a thal ching te khan awm ta lo a ni tiin ka chhang a ti a ni. Chuvang chuan he hun kan thleng a, corruption lampanga sawisel kai kan minister te zingah leh kan mla te zingah, kan officer te zingah pawh an awm lo hi Pathian kaihhruaina nasa tak niin kan hria a. Sum hi a tam emaw tlem emaw Kohhran sum te pawh dik taka kan hman chuan a daihzai em em ang hian kan ram sum pawh hi dik taka pel he lova kan kawla kan hman chuan a lo daihzai em em a ni. Kan khawkar kawng te, kan khawpui kawng te hmuh theihin a lo tha sawt ta em em a, kawng tinrengah hmuh theih leh hriat theihin tunah hian Pawisa tlemte hmangin hma kan sawn pui a, dikna duhna mipui thinlungah a intum mek a. Chuvang chuan kan chah tel duh cheu chu helai inbial chhungah emaw inkhaw chhungah emaw development hna thawh reng reng hi a endiktu lo niang chu. Kan VC ten in lo monitor anga, kan NGO ten in lo monitor anga, parties zawng zawngin in lo monitor anga. A thawktu chu tu pawh ni rawh se, a contractor emaw supplier emaw kha sorkar hotu lian emaw sorkar a tlatlum tak pawh ni sengin hna a thawh chhiat chuan tumah kha lo dim reng reng suh u. A endiktu ah lo tang ula, hna a that loh chuan rawn report char char ula, ka hnenah pawh WhatsApp hmang pawhin call hmang pawhin in rawn report thei. A endiktu Monitoring Committee tun hma Mizoram sorkar a lo ngai miah lo tha tak kan nei tawh a, kan rawn tir zat zat anga a hmun an rawn endik zel anga action la ngai chu an rawn la hmak hmak zel mai dawn a ni. Mimal ang pawhin in kal velna hnathawh chhia in hmuh chuan a thla la ula, video la ula ti viral zel rawh u. Chu chu a department ten an rawn bawh zui zel a. Chutiang chuan kan ram hmasawnna kut kan thlak ang chi reng reng hi tha tak leh dik taka thawh a nih theih nan kan zavai hian a en dik tu ni turin ka sawm cheu a ni. A lawm e. Aw kan Chief Minister zawng tak kan awm e. Helaiah hun kan hmang rei lo vang a, hei chaw te an la ei lo a ti hian video complex.